He hun tha min petu kan Pathian hming fak in awm rawh se. Tun chunga kan thil zir te kan en nun leh pawh a chak awm viau mai a, amaherawh chu hlawm tlan nge hun rei lutuk ang tih chu ka hlau deuh a. Engpawh ni sela i rilru ti harh turin a highlight tawi te te tal chuan kan sawi ang e. A hmasa berin pa nihna maximizing manhood pa tak ni turin enge in tih tur kha pathum kan sawi a ni. Chhungte, fate hmangaih tur a pakhatna ah, a pahnihna ah chuan sual thupha chawi thin tur, a pathumna ah chuan Sim tur, sim tur chu sim ngam tur chuan umm chumi hnuah chuan engtin nge kan inchhung khurah puithiam lu kan ni thei ang? Mipa chu hmeichhe lu, mipa lu chu Krista. Lu dinhmun a ding turin mahni chhungkua engtin nge puithiam kan ni thei ang tih tur pathum, pakhatna tawngtai, tawngtai mi ni tur a ni. Kut thianghlim pharin mipa chu tawngtai thin rawh se, Paula'n a ti kha. A pahnihna chuan ngaihthlak tur. The power of listening kha kan hmuh chhuah ngai. Pathian kan ngaithlang a, kan nupuite kan ngaithla bawk tur a ni. Chuan a pathumnaah chuan rawngbawl sak, serving, Isuan min tihhmuh a, kutpuan a la a veng a, hmaihun a tui la a, a ke sil a. Inchhungkua kha chutiang chuan i ti ngam tur a ni. Inti lal i ban tawng a, tichuan chhungte u lo kal rawh u. Hmaihun i lang a, an ke i sil sak ngam tur a ni. Mawle, tichuan marriage covenant leh pafa covenant kan sawi a, inthen reng reng Bible ah khawi mah phalna kan hmu lo, a thei a thei a ni lo. I inthen chuan engtik ah mah in nun a hlim tawh ngai lo vang. Chuvangin chutianga inthen chu Bible in a phal lo. Chumi hnuah chuan Nupuite hi tunge ni kan hrechiang tur a ni. Pathianin kawppui awm hi a min pek a ni. No hi hel phak ila thil lehlam kha in nui a, thil lehlam kha nang i nia. An pahnih a inkawp chauhin Grace khawngaihna dawtna hnar a ni tih pawl an veteran chiang takin khawngaihna i dawnpui a ni. Nunna hnar hmuaina i dawnpui a ni, a ti. Mahni chauhin khatiang a dawn thei lo. Chhungkaw malsawmna awm turin chutiang i dawnpui chu a ni. Chuvangin i nupui chu i hmangaih ringawt mai tur a ni. Kan dam chhungah vawikhat chauh, nupui pakhat chauh min pe, kan hmangaih tur atan min pe a, chu pawh i hmangaih thiam loh chuan mitlaw ber i niang. Mahni hmuhtupuite hmangaih ngawih ngawih tura min pek tawngkamna deuh deuh a tih loh tur bel ke theih anga dawm tur a ni tih kan zir tawh. Chumi hnuah chuan chawimawi tur a ni. I chawimawi pauh leh i nupui chu a lo parh chang a, a lo dam ang a, a risel ang a, i tan a hlu tulh tulh ang. Awle, chumi hnuah chuan nge kan sawi leh tih chuan fate, fate nena thuthlung Malakia bukli chang ruk chang nga rukah khan in hnungah chuan zawl zawl nei Eliza lo kal ang a, tichuan pate leh fate inremna a rawn siam sak leh ang. Chutia ni loh chuan lei hi an chian ka ngaihsa rang e tih kha. Chuvang chuan lei an chhia a ngaihsa lo turin fate nen tum insiam ang a, i fate chu I chak lohna zawng zawng i hrilh ang a, tui ngai lo rawh u fate, fate u, keimah vang hian i ti ngam tawh ang. Chuti chuan i fate an lo dam ang a, ngawrvei an chhuak tawh lo vang. Chu chu pa i tih hunah chuan an lo dam ang. Tichuan tukinah khan eng nge kan sawi? Pathian pek target, target tlak tur kha ngun takin tukinah target tlak tur a ni. Pathianin keimahni hian thil tam tak a invest a, talent min kawl tir a, chu chu tihpun tur invest in fate ai a inthawn a, sum tam tak in invest a, lo chhuak se lang sum tam tak thawk chhuak rawh se in tih vang a ni. Pathianin nangmah khan sum tam tak a invest a, nangmah khan tam tak a invest a chu chu a tana tam tak kan thawh chhuah ve na tur a ni. Tichuan nakinah kan thawh chhuah zawng zawng chu rorelna hmaah min la en tir tawh ang a, lehkhabu pahnih an phawrh ang a, hetah chuan chuta kan tih that dan a hrilhin Bawiṭha leh Rinawm Lalpa ramah chuan Khawsawm enkawltu a ṭang rawh. Khawnga enkawltu a ṭang rawh la thiam. Chuvangin kan lo tur a ni. Kan target tlak turin nge kan thiam? Target tlak tur chuan ka bei chal chal thin. Tlu leh hnung awn pawh ni mah la, a tlakin tlu rawh, hawi lo, hawi leh mai rawh. Hnung lama thil theihnghilhin a ti kha. Hnung lama thil i awm dan mai maiah khan Lalpan a chhiusak tawh lo che, tun atang khan ding la, hma lam pan rawh. Thiamchin lam i target tlak turin pan char char rawh a ti. Chuan mahni Poland ka innek thin a ti. Nitinin inhnek rawh. Nitinin indiscipline rawh. Engah nge hei chu ka tih theih lova tiin mahni indiscipline tur a ni. A bik takin thlarau discipline phei chu kan ti tam a ngai. Thlarau discipline kan ti ang a, tichuan Kan target kan tlak dawn a ni. Zanin a hnu lo ber Pathian a Pa thinlung neiin khawvel i lut chilh ang u. Pathian a Pa thinlung neiin khawvel i lut chilh ang u. Kan chu inngahna tur. Zora bung 20 Zora bung 20 chang 19 atang hian kan chhiar nge? Tin, chu mini ni sarih ni hmasa ber ra khua la ti a la tlai lamin Juda te lo vanga zirtir te awmna kawngkhar te chu an khar hnu chuan an zingah Isua lo ding a. An hnenah inchungah thlamuan awm rawh se ti a, tin chu chu a sawi zawh chuan a kut leh a nak an hnenah a entir a, tin Lalpa chu an hmuh chuan zirtirte chu an lawm ta a, tin Isual an hnenah inchungah thlamuan awm rawh se, Pa in kei mi tir ang bawkin ka tir chauh hi, Pa in khawvelah kei mi tir ang hian nangni pawh khawvelah ka tir chauh hi. Chu chu Zanina Pathian thu min pek chu ni. Pa in mi tir ang bawkin ka tir ve chauh hi. Tin, chung thu chu a sawi loin an chungah a thaw a, an chungah a thaw a, an hnenah thlarau thianghlim nei rawh u. Pa rilru pu a khawvel i luh chilh chuan heng thil tih theihna te hian a zui ang che. Leia i phuar chu phuar a niang a, vanah pawh phuar a niang a, leia i phelh chu vanah pawh phelh a niang ti a ni. Marka kum 60 chang 15 khan khawvel zawng zawng a kal ula, kan chinthai rilru u ti. Khawvel a ti tak a kha, a khawvel lai zawng zawng hi ni. Awle, tichuan, Kan thusawi tanpuitu turin Chang dang ka chhiar ve rih dawn a, chu chu Rom khua mite hnena lehkhathawn, Tirhkoh Paula lehkhathawn, Bungria chang 19 kha a ni. Bungria chang 19. Thil siam zawng zawng te chuan beisei em em in Pathian fate lo lan hun chu an nghak lel hle si a. Thil siam zawng zawng te chuan beisei em em in Pathian fate lo lan hun chu an nghak lel hle si a. Pathian thu kan chhiar te kan zar tan a tharin mal min sawm chak rawh se. Hei zanin hi a tawp dan lo ni ta mai a, tun tumah hian ka lawm em em te chu kan fiah emaw fiah lo emaw kan ko danah khawvela Kristian Men's Network ina material an siam te hmanga Pathian chu kan ngaithla tan hrim hrim hi a lawm a. Tichuan heng thu te hmang hian khawvel hmun hrang hranah harhna a thleng a. Indonesia ramah phei chuan ka sawi kha Muslim ram ru tak maiah tunah hian Kristian an thlan chak am em avangin 160 Kristian an ni tawh a. Maktabuai 200 chuang an ni a, 160 Kristian an ni tawh. Chu chu engvang nge an tih chuan a thlan chak em em te chu Men's Network pa ho mipa pawl an harh chhuah vang a ni. Nichinah kan hotupa khan mipa pawl te ah hian kan Assembly pawh hian beiseina sang tak a nei a ni tih kha inhriat reng ka duh a ni. Kan ram hian a mamawh che u, kan kohhran hian a mamawh che u, kan chhungkua hian an mamawh che u a ni. Chu chu zaninah mipa pawl te hian inhriat thar leh duh a ni. Pathian a Pa thinlung neiin khawvel i ruh chil ang u. Pathian kan tih hi pawisa ang a ni. Pawisa hi hemi kan ka sawi thiam danin ka sawi dawn. A lehlamah sakei lu a awm a, a lehlamah hian pangpar a awm a. A lehlama sakei lu chu Pathian chhipthuchhia, Pathian advocate, Pathian roreltu, a lehlam ve chu erawh chu flower lam hi chu Pathian a pa, pa hmel. Tichuan kan Pathian hian dangdai tak maiin sakhaw dangte ang lo takin pa thinlung neiin mihring min siam a, pa thinlung atang bawkin mihringte hi min enkawl. Pa thinlung atang bawkin min tir chhuak. Chu chu zaninah a pawimawh em em a ni. Tichuan, sakhaw dangah chuan Pathian hi hla taka Pathian pawn lungawi ngai. Keini-ah chuan pa thinlung nei nia vangin min rawn zawng hmasa, min rawn pan hmasa, min rawn thawh hmasa, min hawsak hmasa a ni. Pa rilru kan tih hi a bul kan sawi nual tawh avangin ka sawi tam tawh dawn lo va, neitu rilru a chawmtu, huaplumtu, hriatthiam saktu, hmangaihtu, pa rilru a pawimawh ber chu pa zawng zawng chuan pahnih in nih chuan maw manhood kan sawi a, khatah khan pahnih pa real man i nih chuan pa tawp phawt chuan An nupui fanaute leh an nupui fanaute tan an nun an ti zawk a, anmahni an inphatsan vek pa chuan chu chu pahnih awm dan. Pahnih lo i ti erawh chuan nangmah ka che i hmangaih ang, i nupui fanaute i phatsan thung ang, chu chu pahnih leh dik loh inthlauhna chu Pathian Pa thinlungah pawh hian Pa thinlung lampang zawka pa rilru khua min enkawl avangin mahni a inphatsan char char a ni. Kan Pathian chuan, Awle, Eden huanah khan Pathiana Pa thinlung chu kan hmu a ni. Eden huan kha Oriental Family an ti. Mizoram pawh hi khawchak hi an ni ve a, khawchak lam chhungkua ah chuan pa hi. Pa in pan lal a, pa in rawn rel a. Chutiang chuan a chhia tha kha pa in a tawp chat vek a. Chuan a pa Eden huanah khanin a chhia tha pawhsaktu pawh chat saktu chu pa a ni. Tichuan Eden huanah khan thlai ei tur pawh a buatsaih sak sa vek. Thingrah a chhungte ei khawp tur kha a dah sa vek. Chumi hnuah chuan eng nge tih a pa te chuan puak hlum turin an hnenah a inlar reng thin a ni, a kal thin a ni, a va pawl thin a ni a fate kha a nupui fanau te. Tichuan A kan thin a ni chu chuan duhthanna a pe a, pa reng reng chuan duhthanna hi an fate hian hman ve theihna turin an pe thin a, nu leh pa an inthalna chu nu chuan emotion an nih avang khan an tih tur an ti hlan hmang thin lo a, pa erawh chuan hlan thin. Ka lo sawi lawk ang, a lan theihna turin Paul hna zir tura ka kal hian keini chu heng lam anga kan awmna Paul hna zir tura mahni khua atanga pawh hlat taka kal a ngai lo va, eh, heng lam ang hi a ni lo va, kan khua atangin India kal ah kan kal a, chutah chuanin Tedim kan thleng a, motor a lo awm tan a, chutah chuanin hmalam lamah daih Ka Pathian hnenah school kan tir min tum si avangin ka pa khan min hruai a, tichuan kawngtuanin nuam takin min ti hlim a, min kalpui a. Chuanin motor ah khan a tukah khan motor lama kal turin khan chuang chiah a, ka pa kha ka va en chu a mittui lo tla zawih zawih a, a lehlam a lam ka hawi ve leh khan He lam a hawi daih a ni. Nu chu ni se ram kal lo mai rawh min ti a. Pa chuanin mittui tla zawih zawih mah se pa te ni tur ni tum ni ni tir tumin kal rawh kal rawh min ti a ni. Kan hrethiam emaw? Awle chutiang chuan pa chuanin pa te Ka duhsak nain awle tikhan chu chu Eden huana pa rilru chuan sual a han tlu ta a, sual an tluk pawh khan pa rilru chu lo lang leh ta a ni. Aw, pa rilru chu lo lang leh ta khawiah nge lo lan? Nakinah ka rawn chhan dam leh tho tho ang che u aw. In fate kha ui a incheh ta sela, tikhanin thil kawn buah buah sela, pa chuan engtin nge tiang ka fapa lungngai reng reng chu a awm a nia, nakinah ka rawn chhan dam leh che, hmeichhe hrin ka rawn tir ang a, tichuan chu hmeichhe hrin chuan rul lu a la ram bet ang a, tichuan ka rawn chhan chhuak leh che u. An thei tawkin Adama te khan intuamnawi nan thinghnah an lo insiam a, chu chu pa hmangaihna chuan a en a, a rilru na em em a, chuvang chuanin aw keimah bekin in saruak nei ka la rawn phuam chu tiin thinghnah puan an siam chu savun kawr fualin a thleng sak. Nakinah ka la rawn tuam leh chu keimah hian Thiam chantirna khuan ka la rawn chhintir leh che u a ti a ni. Pa rilru chu kan thlir thiam theih nan chung chu ka sawi a ni chu. Tichuanin thuthlung hlui hun a lo thleng. Pa rilru pu zel Pathianin a thlang a hmang. Abrahama pa rilru pu a thlang a, a fate Isaka Jakoba a thlang a, tichuan pa rilru pu bawk Mosia thlang a, Davida thlang a, pa rilru pu zel. An thawnthu zawng zawngah khan pa angin an fel lo chuan a zin a, a lam an lo hawi leh chuan a ngaidam thin. Chu chu pa rilru chu ni tutum hlui zawng zawngah khan pa ang a enkawl a tum zel tho a ni. Chu pa rilru chu Chutah chuan a la tawp mai lo va, mihringte suala kan tluk tawh hnuah Fapa Isua Krista hmangin Pa rilru chu a rawn tar lang leh ta a ni. Isua khawvela lo kal khan Pa in kei mi tir ang bawkin ka tir chauh hi tia lan theih a. Khawvel a lo luh khan Pa rilru puiin a ni lo luh ni. Kawlsa buk khat chang 15 ah a ni chu Pathian an pui a ni. Amah Isua ngeiin engtin nge tih zawn a buk 14 ah khan Thawma hnenah khan engtin nge tih Pa chu min hmuh tir la kan lawm ang a tih khan hei leh chen hi hnenah awm mai la hre lo maw? Kei mi hmu chu pa hmu in ti. Engvang maw? Pa rilru pu a lo lut, pa rilru pu a zirtir te enkawl a ni tlat avang khan pa rilru pu in zirtir te kha a enkawl a. Tichuan a pa angin 12 te kha thlang a, a chenchilh a. A zirtir a, a chen a, pa ang chiahin a kaihruai a, pa in a fate an fate an zirtir ang chiah hian a zirtir. A chang chuanin lungngaihna buaina hmachhawn thiam rawh se tia tuifawnah kalpui, a changin rilṭam dan thiam rawh se tia buhmunah rilṭamah kalpui, a changin Damlo kan thiam rawh se, rawngbâwl thiam rawh se tia damlo kan pui pa ang chiahin a hruai a, kum thum an awm hnuah meuh chuan pa rilru an lo pu ve ta a ni. Chuvang chuan zirtirte kha min an hriat dan chu Isua hnenah an awm tawh tih kha a ni kha. Engvangin maw? Chutiang chuan pa rilru an rawn nei chho zel a. Isua khanin pa rilru a neiin a enkawl mai ni lovin a Pathian chu pa angin a zirtir char char a, Fapa tan bo ang te pa hmangaihna tichuan Mathaia bungkua chang 35 atang khan en la, mipuite chu a hmuin vengtu nei lo berah te angin a hmu a. A khawngaih em em a ni. Pa rilru puin a en zel vangin a khawngaih em em a ni. Tichuan amah leh mah intehkimna zawng zawng kha en la, kei kere phui tak ka ni, chawpetu ka ni, nunna tur ka ni, chuan kei beram pu ka ni a tia khan en rawh, humhimtu ka ni. Chutiang chuan pa rilru puin khawvel a luh chil a ni. Tichuan zirtirte kha a chen ta a, a chen hnuah a tir chhuak ta a ni. Awle, mihring lam kan en ve leh ang. Mihring hi Pathianin a aiawh a, a thil siamte enkawl turin min siam. Kan hriat theuh angin Pathian chu thlarau lam khawvel a mi a ni. Hetah hian tisa khawvel a siam ve sia, tisa khawvela enkawl tur hian mihring hi a siam a ni. Keimah ngaihdan phei chuan Pathian thu ka chik ve dan leh khawvela mihringte ina an hmuhchhuah thil te ka chik ve dan phei chuan Pathianin mihring a siam lai khan sualah tlu lo phei seng chuan Vantirhkoh te anga leng zuai zuai thei khawp turin min siam a ni. Min hriat duh chuan min awi lo mai thei. Indian Indian scientist Vajpayee lehkhabu ah khan en la mihring thluak that zia leh a hriat thei zia leh a fin zia leh a ngaihtuah tham thei zia i buang a. Tichuan mihringah hian in theihna tam zia chu theihna Pathian min pe teuh a. Harvard University-a Professor James-a'n a sawi dan chuan mihringah hian theihna ability hi 10,000 bawr vel a awm a, 8000 atanga sing chuang vel a awm a. Mi pakhat hian a dam chungin 15 percent 20 meuh pawh hmang hman lo ti. 25 chu hmang thei ilang, 30 vel hmang thei ilang, Isaac Newton a te ang a, The father of modern science ber kha kan nia. 50 hmang thei ilo chuan kan thiam hle tawh ang a duh duhin 60 velah chuan vantirhkoh, 70, 80 velah chuan vantirhkoh kan um hma mai a. 90 za kan theihna zawng zawng kan hman thiam chuan thlawhna tel miah lovin lei leh van inkar in kan thlawk zel zel lo ang tur van tih mai lo. Chutiang pawha thil tih theihna tam chu Pathianin mihringah hian a dah. Mahse hmang thei miah lovin sual avangin a chi a ni. Chu chu ka han sawi chiam na chhan chu Pathian ka tir atangin mihring hi a aiawh zo turin a hria a. Chuvang tak chuanin mihring ho kan an pui mihring siam ho ti zo chauh a, chu leng sangha chungah te, leng bawkvak chungah te, sangha tuifing leh sangha chungah te chhui nei tir ang u, i entir ang u, i enkawl tir ang u ti nghal. Aiawh representative, representative, ni turin a siam nghal a ni. Chutih chuanin mihring a siam chual a, Eden huanah a dah a, enkawl turin a ti leh nghal bawk. Chu chu a awmzia chu Pathianin mihring a anpui a siam kha hman a duh vang a ni, tukin a kan sawi ang khan aiawhin Min hman a tum. Aw, chu chu zaninah Isuan Pa in kei mi tir ka tir cheu hi a ti chhan tak kha a ni. Isuan khawvela kalsan tawh dawna a hna zawng zawng kha khawvela lo kalsan zawng zawng kha ti turin keimahni kha min ring hmiah a. A tir te atanga Pathian thil tum chu mihring kut, nangmah kut hmang khan Thil siam te enkawl a tum. I ke pika hmang khan thil siam te hmangaih a tum a, chutiang bawkin mihring te pawh hmangaih a tum a ni. Chu chu zaninah hian a tharin pa rilru min put tir ve phawt a, pa ho tan kan sawi ni chu bik takin tur chungah pa rilru, pa nun kan zir nasa bawk a, chumi pa rilru put chiah chuan Khawvel luh chil ve turin min duh ta a, tichuan khawvel keimahni hmang hian khawvel luh tur chil turin min duh a ni. Chu chu a ni zanina kan sawi tum hi. Pathian thil tum danglam ngai lo chu mihring chu mihring hmang bawka enkawl a tum a, mihring chu mihring hmang bawka malsawm a tum a, Mihring chu mihring hmang bawk a, zun chu a tum a. Chuvang tak chuanin nang leh kei hi min mamawh ta a, kan tel lovin a awm thei lo va. Chuvang chuan van atang hianin min hmangaih tumin ho u, ka hmangaih chu sin a rawn ti thei tawh lo. Mihring hmang bawkin Lazara Leh mi hausa pa chungchangah khan mi hausa pa kha hremhmun ah harh chhuak a, ka unau panga te kha keimah kalna hian an lo kal hlauh, an lo kal vaih chuan pawi dawn lutuk. Chuvang chuanin ka pa Abraham ah Lazara kha tir la, tichuan ka unau panga te hnenah thu va sawi teh se a ti a, Abraham an engtin nge tih he leiah hian thuhriltu te a dah tawh a ni. Pathian i chuvangin mihring hmanga chu sawi Pathian hian a tum a ni. Chu chu zaninah hian tun tum mipa pawl mitah hian a tawp hna tan chuan hei hi kan tih tur chu a ni. Nang leh kei hi khawvel luhchilh turin Pathian a pa rilru pu a, khawvel luhchilh turin min tir a ni. Pakhatna tanah chuan Kan chhungkua luhchilh leh turin min tir a ni. A, kan thu zir zawng zawng kha min hawn hunah chuan min ti turah ka ngai a. Pathian a pa rilru puiin in a inhawng tawh dawn a ni. A hma khan chuan zam chhe pa i nia. A hma khan chuanin a nupui te nang ti rawh ti zel kha i nia. Tunah chuan Pathian a pa thinlung puin keimah ngei hi ka hawng tawh ang tih rilruin rilru insiam la. Chu chu tun tuma kan mipa pawl mit a hlawhtlinna tur a ni. Tichuan a pahnihnaah chuan in thianten an mamawh cheu a ni. Mipa pawl a la tel ve lo, kan thiante tam tak an la awm. Chung ho chuan min mamawh an hnenah kalin an ni kha kan hruai an hun tawh. Pathianin nangmah kha anmahni hruai turin a duh tawh che a, kan thianten min mamawh. Tichuan, enge ni kha a thil siam te hian min mamawh a kha le Rawngkawng riat chang 14 ah thil siam te chuan Pathian fate lo lan hun chu nghak lel takin an thlir a ti hi. Thil siam te lam hianin Pathian a pa thinlung kan nei hun tur, pahnih kan nih hun tur ah maximizing manhood kan zir a, pa. nih kan rawn nih tak tak hun tur, Pa rilru pua khawvel kan luhchilh hun tur hi thil siam te pawn min nghak reng a ni tih hi zaninah kan Pathianin min tirhna chhan Pa in kei mi tir ang bawkin ka tirh cheu hi ti a ni. Isua khawvel a rawn luhchilh ang khan keini pawh kan chenna khawvel luhchilh turin a tawp ber atan chuan mipa pawl te hian mipa pawl anga mipa pawl anga a mal te te a intih tur chu kan sawi tawh a, zaninah tawmna atan ka sawi duh chu. Mipa pawl anga kan beiseina kohhran beiseina tihlawhtling turin mipa pawl anga ramthim ramroa te tulna pianga fehchhuak thei turin mipa pawl anga thlarau bo te vei tur leh chanchin tha hril tura fehchhuak turin Pathianin min ko a ni tih hi zaninah Ka thu tawpna ni se langin Pa in mi tir ang bawkin ka tir cheu hi min ti ni. Kan zavai hian zaninah he ta atanga kan chhuah chiah hian Pa rilru puin i chhuak lo maw? Nunga zan chuan mahni rilru angin kan kal a ni thei. Zaninah chuan nang leh kei hi Pathianin min mamawh tak tak tawh a, khawvel hian Pa a mamawh a. Thil siam ten pa an mamawh a, kan chhungkua ten pa an mamawh a, kan thiante ho in pa an mamawh a, kohhran ho in pa an mamawh a. Chuvang chuan pa a min siamtu Pathian in nang leh kei hi chu mite tan pa ni turin tun tumah hian min tir a ni tih hi kan hmu tut tut hnuhnung ber ni salangin Pa rilru puiin khawvel i luh che lo u. Pathian a thu kan sawi te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.